chibai ule tuntruma hian China Air Defence Sytem thar le US Golden Dome in athlen to chinte China le US fighter then khat khaikin thuakna te kan soidona Air Defence System chungchang soi masa ila China chuan khovel khoi hmuna tang po a anma ni beitura missile le drone China lam hoya lo thlok to phot chu hrelok theitur a enchhin thu athang hloi maya until siam thar hi aming soilan nilo ma se Air Defence System chikhat US in Golden Dome asiam ang chi kha ni turanga yani a China hian atum ber chu missile le drone le thil engpo thlok chi to phot chu China beitur hian voi khata sang chuang po lo thlok se lo hriat loka lo ka thlak ngau thei antuma chutiang chu tuntruma an thil siam thar hian ati thei don nin an soi tuna an enchin hi a sample kan ti mai prototype chau khalani a atak taka an siam chua hun tur le an man thei hun tur ero chu an soi lang lowa alla hladeu tura ngai sakilangin adik ome US in siamatum mek Golden Dome hi rawh man na thui tak nei to ma se an la enchin lo awangin US a hian China hian an siam zo masa jok mai om mange ati theita a China in ram ven himna atana athil siam mek hi boruak ka thlok zong mu theile hra thei tur ani line boruak ka thlok zong le chezeu apiang akap hlanghal vekang tina ni lowa China pana thil lo thlok mek chu a hlau omem ral thuama kengem ti te AI mangin alo thlir ranganga an ramta na hlau om chin ero chu zuan nei hau lovin an lo sai ngau mai don ni om takani an siam puitling thayani chuan atangkai viawanga an thil siam hi distributed early warning detection big data platform an ti deuh du'a an siam zo huna mingsan an vuah don po anima na le China thil siam hi a ming hriat mai hi har khop maya tuna 6th generation fighter an siam mek nia soi Z36 te po hi media tena an phua sak ani ome hani na taka chuan a thlona lo thlok panga khan somthum paruk inziak hin huwa chuwang chuan Z36 tina ming hian phua sak ri deuh mai ni om takani an mak ve khop mai China hi chuzuna kina video top lama hian kan soidon ani US in Golden Dome siam atum na po ala kalpui zela August thla khan Pentagon chuan Golden Dome siam dan tur a blueprint hi ral thuam siam tu industry hena an pechuak ti Reuters chuan an ziaka eng industry te hena nge an pek ti ro chu a soilang lo thung Golden Dome siam tu ni hi anin chu tran ang reng khop maya defense contractor lian berzingami Northrop CEO kathi warden chuan Golden Dome project atana anin buat sai thule Trump panadu hun taka siam zo man tur anin buat sai baka Trump president chung ngai an siam zo man ngai tur thu lo soi to a anni baka hian Golden Dome siam tur hian midang dang te po anron langa anron in soi thei hlom viawa Northrop hian thiam na le theina kan nei nia Golden Dome siam tur hian anron ti ani berani kumin sang hi somni panga July thatir lam khan US Space Force chuan ral thuam contractor te hena missile ka thlak na tur Golden Dome an siam theile theilo te an siam dan tur ang chi roman na an neim tiang chi akha request for information an tia RFI alam toin chu tiang chu an ti chuaka tu tange in eldon ti hi riat ni ri lo ma sela aerospace le defense company tam takkara hian atopa chuan Northrop te Boeing te le Lockheed Martin te hi ain el tur hi chu an ni le nge hi chu rinom khop maya F-47 siam tur khan Boeing hi an lo thlang fel to a chumi ni wang chuan Boeing te hi chu an thlang to lo mai thei ni chuti ni chuan Lockheed Martin emo Northrop emo hi an thlang mai theya SpaceX te po hi an soi ring viawa amaro chu Donald Trump patanen hian an inkar la thaim ti ka hredawa chungte wang chuan an ni hi chun thlang lo mai thei boka President Trump an Golden Dome a soi rik himchon khan Lockheed Martin hian Golden Dome siam chu an hu phur lo thuan lo soi to a Golden Dome siam tur hi a hau tak don wangin AI le software expert ti pia lam hret ani an ti deuh khera Lockheed hi chuan hetianga Lockheed in an soi chan chu Golden Dome siam tur hi chuan
industry pakhat mai tho chen ni lowanga chuwangin AI lam thiam industry tele software lam thiam big industry te ne na tho ho na tur chi ani tia soi anom wang ani a Lockheed hi chuan an mania siam po an hu phur vak lo ni om takani Boeing po in missile an lo siam to dan te an ron soi chuak thar vele a boruak khomwal le van theng renga chavel tur siam lama an doi big lo thu Boeing po hian an ron soi chuak ve ta bokani Golden Dome hi kan soi to thin angin eng missile po kap thla thei tur khomwal le lama tanga missile local po kap thla thei tur ani baka van theng reng space atanga be na po tok don se Golden Dome hian lo kap thla thei zel don ti President Trump khan lo soi to a hetiang defense system hi Ronald Reagan hun lai khan nei an lo du dai to a maro chu khang hun lai khan mu hring thiam na in la phak lo ani an ti ani US sian Golden Dome hi kum nga chunga siam zo man anin be seya President Trump chuan me ni som ni khan he thu hi press meet ma soin dollar billion za som sari panga sen na turani thule President ani chung ngai man thei a be sei thu soya expat tero chuan hei ai hian huna du rayan ringa an budget po hei ai tam hi angayan ringa ni Golden Dome tan hian dollar billion za som sari panga ve langai an ti line billion som ni panga chau tuna hi chuan an sanction ri a hei hian atak taka siam chu hun tur chu ala hla ti alantir ome an siam chu ma hawin Russia China le North Korea chuan an soi sel nga la van bo ruak lama ral thuama in ti siak na thalo ring thei an ti a hemi an soi sel na hi changin US Space Force General Chance Shaltman chuan Russia le China hian van sang lama ral thuam lama in el na hi an kalpui reng to zo kani ati a al asoi dik mel khop mai an siam ma tangin bo ruak anei nga la ni ber mai China hi asoi sel tu zinga atel takna a aru kin lo siam renga US in Golden Dome siam atum thu apuan hi chuan China chuan thlo tir chin tur a prototype tur hi alo siam zo trep to ti na ni a an phakar ve khopani White House chuan Golden Dome siam nan hian dollar billion za som sari panga vel anga yang an ti line Congressional Budget Office chuan dollar billion zariat som thum pakhat anga yang an ti ve thunga a in thlau na hi asang fer khopani hetiang deuh tho hian White House in kumsang ni som ni pakwa a man thei anin be sei line Center for Strategic and International Studies chuan kumsang ni som thum panga a an siam chu thei chau an ringa tuna hian contractor po an la thlang lo ani a kumsang ni som thum panga vel an be sei pui hi chu a om khopani US Golden Dome tur hi an soidan chuan layer li chili in ein thua don tina ni chu van theng reng space pakhat a omanga leilama pathum a om thung dona leilama om tur hi chu US ramchung mun pathuma an sem daranga pani dang chu Alaska le Hawaii a anda don ti inogas thla a concept paper an tlang zara an tar langa ziak chuan rom han na fel tak an nei to ni na lang Golden Dome siam na tura an rom han chin pakhat chu US ram laili a Lockheed Martin in missile an siam chu na mun pui ani a hei baka hian California chimlam le Alaska te lang tel boka heti ni chuan Lockheed Martin te po hi Golden Dome siam tur zinga hian an om mel khop ani China ral thuam siam lam hi han hoi lokita ta ilangin China ral thuam siam hi athatok lo turangai na hi lian viau maya hei hi churin dan mai ani awangin achia atha ti hi soi hoinga mahara atha thokhat ani ang ti arin theina hi chu omvein ka hria a China in ral thuam thar a han siam reng hian khovel ina hriat tira US le Indian an hel dan an en han thlir hi chuan a hlo om ve thokhatani anga China ral thuam siam hi ngai tha chiani lo ni ti hi chu achiang khop maya hei baka hian ram tam tak hian ai hau lovin an leidu tlat maya hei wang hian China siam ani awanga hnual suat le thalo tura ngai ngot hi chu ngai dan tumlum deuh let chu ni in ka hria a China hi technology an sana wangin US hi an tlam khal ta deuh em ni ti turin 6th generation fighter siam chungchanga po China hi chuan kumsang ni som ni pali December khan prototype alo thlo tir chin to di kan hria a tuna Golden Dome prototype an enchhin le to di hi tak takani phei chuan
US ma hian an kalta zel ani ti tu hi omta se nial chun har ve khop mai thei ani China hian 6th generation fighter hi pani asiam mek ti in an soi thina pakhat chu Z36 antia pakhat zo ka ro chu ZXDS antia hei hi Z50 ti in an soi boka Z36 hi mai nei lo chi ni in engine pathum nei tur ani arit deuh mai the ni engine pathum nei don chuan pilot pani chuan theina tur ani anga pakhat zo khe chu pilot pakhat hian fighter a en kolanga pakhatin drone en kol don ni in an soi thina ni Z36 hi voi ni an thlo chin tir to ni omin x lama chuan mu tur oma Z36 hi Chengdu Aircraft Corporation in an boi puya Z50 ero chu Shenyang Aircraft Corporation in an siam thungani karindan kan zep lok te ang China hian 6th generation fighter hi chihni asiam karing lo ve de plat maya achan chu US in 5th generation fighter asiam don khan lok hit in YF-22 an siama Northrop in YF-23 an siam boka khami pani atang khan andu an thlang kha ani hetiang deuh hian Chengdu le Shenyang hian fighter pakhat ve an siamanga hemi atang hian andu zok an thlang don ani ka ring deuh hlek fighter pakhat siam po hau takte lunen 6th generation tur pani arwala siam thot hi chu an clean bik hi ka ring lo deuh hlek ani ka ring sual mai thei boka adik thei ve tho bok Z50 hi engine pani nei ni in athla hi AOB V ang tura duan ani Z36 hi rindana chuan relate ni le achan ve chaka thlok thei tur ral be hlat thei zong po kilometer sang thumani ang anti hei hi tak tak ani ngai chuan F35 le F22 Raptor te ral be hlat thei zong let Z ani dona an khan lo viau don ti na ni 5th generation le 6th generation ania in thlau om reng po ania lom kan ti ani po in a om lu tu ka maro chu a in thlau na hi alutuk dewem o chu ka ti amai ro chu F35 le F22 Raptor tanki aya dong hlok fe tur tanki an siam ani ero chuan emo oil he lo dewa an siam ani chuan thil ni thei chu ani ve thei tho bok US Air Force Chief of Staff General David Alvin chuan US in F-47 asiam tur hi a combat radius 2 kilometer sang khat zariat ani ang ati 6th generation ve China Z36 chu ral bein thlok thui thei zok fe don ani combat radius anti hi video masalama khan kan soi thuak to langai thalo kanom takin han soi le thuakila chihrang rang ral thuam chihrang rang pai chunga atui thunbel ngai lo fighter in ral abe hlat thei zong kal lam le ho lam dai kan soina ang chi kha ani car le bike angin soita ila petrol liter som kan thun hian chumi le chumi in car chu up down in adai kan ti ang chi deuh khani a chiang thei mai ang chumo F-22 Raptor in atui thunbel lowa ral abe hlat thei zong hi kilometer sang khat za ani F-35 hi kilometer sang khat za ni ani ve thunga India na boy pui mek MK hi kilometer sang khat zaruk turani Su-57 Russian fighter hi kilometer sang khat zanga ni asoi anom line kilometer sang thum ni asoi anom boka China le Russia hi chu until siam vel hi achi riata har an soi thadu mang bok siron ma ni hian India te US te hi chuan an soi pop maya kha adik che kha ni big kherlo mai the ma se oi tak hian an soi mai thina China le Russia hi chu an soi du lo ang reng khop mai kan soi ta angin F-47 hi kilometer sang khat zariat tu ani boka Z36 ero chu kilometer sang thum ani ang anti F-47 thlo hlat thei zong tur hi US Air Force ho tu ber soi ani awangin arin tlak tura ngaila Z36 thlo hlat thei zong ero hi chu media terin dan ani ve thunga arin tlak lutuk lo mai the ni Z36 hi ani natak China hian soilo ma se expert terin dana chuan long range air to air missile PL-17 te po keng thei tur ani baka air to ground missile te anti ship missile te po paitel thei tur rin ani
rin thu vek phei chu lani a chengdu aircraft corporation ami dr wang hei fang chuan z36 an siam zo hun tur hi kumsang hi somthum panga ani ang ti in kumsang hi som pakwa khan alo soi to a tuna prototype an thlo tir chin thei to chuan kumsang hi somthum panga khi chuan an siam zo man tura ngai sakila asual lutuk lawang 6th generation fighter siam tur hian ram then khat tepo alo in thurwal nual to a tuna hian Britain Japan le Italy ta chuan global combat air program ti in 6th generation siam tumin man la meka France Germany le Spain tepo future combat air system ti ning nuaya 6th generation fighter siam turin anin sangmar mek bokani kan du tok le anga lodam zel ula lalpan mal som le thau cheu ro se